Thilmak Lawrkhawm episode 49 Mihring bona le thihna mak chhuichhuahlohte Parukna The Mary Celeste American sumdong long Mary Celeste anti chu tuipuya tu ma chuang om lovin December ninga sanghazariat somsari pani khan Portugal Azores clear kara changa kem zaruk somli vela mu ania helong hi Canadian longin an huchuaka an en chuan zu chi hrang hrang an lo phur khat veka tin ei tu le in tur te chu thlatam tak dai an lo hnu chia bokani lifeboat pakhat awm lo ti an hu chuak boka helonga hian tu ma reng reng an lo om lova ma se an thom hno le an thil nei te chu longa chuan a lo om vek thungani Mary Celeste New Year ka tangin azin chuak chana thakhat chuang trep a chhuah hnuwa heti hian mu ania an chuak han Mary Celeste hian mi som an chuanga longa thok mi pasari ba ka captain le an pui le an fanu kum ni mi atela tun thlengin an hnu ma mu tur om ta reng reng lawani kum sangkhat zariat somriat pali khan Sherlock Holmes azia ma hian Sir Arthur Conan Doyle chuan le khabu pakhat ziakin chuta chuan mi pakhat Mary Celeste longa chuangdam chuakin a thil soyangin a ziaka chuta a thon thu zia chuan he longa chuang te chu an zinga mi longa chuang te chu a tha de uvek thu a soyani he thon thu hi alar ta hle a te chuan Mary Celeste chanchin tak tak ang te hianin chanchin bu hrang hrang a chuan an chuat ta choi mai ni amai ro chu hei hi atakani lo ti chu achianga mi thiam then khaterin dan chuan Mary Celeste in azuken kha atam sia chumi chuan gas siamin apua mai an hlauta ka wangin he long hi man mo takin an ro san ni in an ringa then khat chuan he tuipuya mi sual long kal ve thin Moroccan pirate ta chuan an man aniang an ti boka ma se man ni se an thil hlu tak te hi lak sak ve om tak chu ani kum sang ni pasari khan film siam thin Anne McGregor chuan he long chua san ani chan chu khami hun la ya khuwa ron che thut khan longa tipil mai theidonin an captain chuan a ringa chuta chuan an hmaya thliar kar a hmufua ti chuan lifeboat pakhat mang chuan man hmo takin long chuan kal san ani anga ma se van doi thlak takin an lifeboat chu tuipuya a che sual le ta si ni in angai ani pangana Amelia Earhart American thlona khalthiam Amelia Earhart chuan thlona manga meichia Khawvel hel chuak tu masaber ni atum chuan Khawvel hriat a hlo ngal phat maya hemi ma kum nga liam ta khan mei sangkha zakwa som thum pani khan Atlantic tuipui zal tak maya mania thlona chol mi alawa thlok chuak thei meiche masaber ni na ming a cher chho tana tin kum sangkha zakwa som thum panga khan Earhart hian mani in Honolulu Hawaii atanga Oakland California thleng a thlok le bokani heng te awang hian kum sangkha zakwa som thum pasari July a Khawvel hel atum tumpo khan Khawvel in a clear thup ani bera ti chuan Earhart le a navigator Fred Noonan te chu an thlok chuak ta a ma se Pacific tuipui zone vela chuan an bo ta mak mai ani Earhart le Noonan te hi July ni ni khan hmun Papua New Guinea atangin an thlok chuaka Howland thliar kara tuma heta hian field thun le a ti chuan KM sangli le zale somvel tuipui thlok kan le turan ni ti chuan Howland thliar kar anga an ngaina hmun an thlen hnai chuan Earhart ti chuan US Coast Guard long pakhat chu radio in ava be popa ma se Earhart ron soidan mang chuan he thliar kar hi a hmu thei lo thu le US Coast Guard te long po chu a hmu mi lo thu a soyani ti chuan rang takin US Coast Guard te chuan Earhart te chuan zong ngal ta fata US Navy long dang ten an ron pui ve ngal boka ma se thlona hnu ma reng reng an mutalawani an zong na sa hle maya a hun laya US in mi an zon na lian tham ber le man to ber ani ta hiala ti chuan ka ni hnuwa an zon chu an ti top ta ani tun thleng hian thil chui mi than khat te chuan Earhart hnu ma hi an la zong ru renga an hmalak na pakhata chuan Niki Maroro atol anti Kiribati hmuna thliar kar bulvela chuan khol mangin Earhart hnu ma hi an zong mek ti ani mutakang mo palina DB Cooper bona kum sangkha chukwa somsari pakhat November ni somni pali khan mi tu ti hriat do chuan Boeing 727 Portland atanga Seattle thlok tur chu a hijack thut mai ni he hijack tu pa hi thlona chuan dona a ming in zia dan chu Dan Cooper ani a ma se hei hi wire service vela chuan report sualin DB Cooper antita a alar pui ta zo khani
ti chuan thlawna a thlaw chhuah hnu reilote a chuan Cooper in ti hian air hostess bula chuan bom a ken thu a soita a bom ken niom tak a briefcase ami te pawh chu a hmuh nge ani ti chuan Cooper hian pilot te chu Seattle Tacoma airport a tum turin atia heta hian poisa dollar nuai ni lai alak saka parachute ala bokani ti chuan thlok le turin thu a peta a heti an thlole hnu hian Cooper hian fit sing khat vela sanga thlona aum lai hian Pacific chim lai vel an thlo lai hian a poisa lak tenen parachute mangin thlona atang chuan a zuang thata ani nasataka FBI tenena an zon hnu point Cooper hi an mu chuak zo tareng reng lova tin a zong tu then khat te chuan a thlona zon thlak na hi a sang ema adam chu an ring lo bokani tun thleng hian Cooper hi mu ani talova a chanchin hriat chhun zom tu raum talawani kumsang ni som paruk khan history channel documentary siam thin te chuan Florida DB Cooper niom tak kumsom sari pani mi sipai ni thin chuan mu thu an soya ma sefin fiana mu mal aum ta chuang lawani pathumna Wallace case kumsang kha zakwa somthum pakhat khan nu pakhat Julia Wallace anti chu anmani chen na in Liverpool huna tha ania he tual thana hi crime lam chui mi te le ziak mi te bengver tak tun thlengin anita ani Julia Wallace pasal insurance zuarthin William chuan message dongin chu message a chuan men love garden is sakal turati ania ti chuan January ni somni pakhat sang kha zakwa somthum pakhat khan athil thalna tur thil lam turanga in William chuan he hmuna hian kalatuma ma se athu don na men love garden is ti hmun chu alo om reng lo ti a mu chuak ani ti chuan a soidan chuan hemi hnu hian a hole ta a chuta chuan an pui chu rap thlak takin an sitting room a tha ani ti a mu chuak ta ani William Wallace hi an pui that tu nia pu ani a ma se William hi ko ta te kalin engtinamo a chak hlau maya khai hlum na thu pek te po chu sud le ani chuimi te chuan an rin dan chuan he tual tha na hi William a tho pui te ti ni ring an om boka henga tho pui te hi William a chuan poisa chebrela puin banan tok ani ma se kum sang hi som pathum khan British mi crime lam ziak tu PD James chuan na sataka a chui hnuin William ngei hi a that tu nia ngai ve thunga henu soidan hian men love garden east ti vel chu heng hun lai mi puite abum kwal vel mai na thila angai thung ani panina taman shoot case Australia thina mak danglam bera anla nei chu taman shoot case hi ania heta hian mi pakhat ruang chu Adelaide tuikama December sang khazakwa somli pariat khan hmuni in he paipte hian paperin Persian tong chuan inziak an hmu a ID dang engma he ruanga hian hmu ani lova an hmu chun chu rail ticket samkhui cigarette le paper a inziak taman shoot ti chuang ani he tong kam hi Persian tong ni in the end atop ta ti na ni a ale khathem hi poetry le khabu wang tak phe kami po thla kani ti hriat chu ani a ale khabu hi Rubaiyat of Omar Khayyam ti ani a tamar shut ti hi hele khabu inji hnung ber ani he thina mak tak mai hi alar chhotel tela aruang autopsy an nei chuan he pa hi tur hrai ni rin ani a ti chuan hele khathem omna le khabu hi police tan an jong chuak hlau maya chuta chuan taman shut ti in siak na lai te po chu alawin thler ngeya chu le khabu a chuan Mihring ziak Thilmak tak mai kot niom tak te chu hele khabu a hian alo chuang nual maya tin hele khabu a hian phone number alo chuanga chu phone number chu Australia nu pakhat ani ti an chui chuak ta a chu nu chuan he pa hi a hriat lo thu a soya ma se le khabu hi anei thin thu le midang a hotir thu a soi thung ani kum sang ni pakwa khan direct abot School of Electrical and Electronic Engineering University of Adelaide Professor chuan he le khabu a thil inziak kot te hi le khabu ve ka tanga le lin le ngai ni a siam ni na soya chu a le lin le na tur le khabu po chu he le khabu Rubaiyat of Omar Khayyam tho hi ni in aringa he a thil mu chu awang hian he pa hi spy ni arin ani tadewa ai nga po chu ni se tun thleng hian ani na dik tak ero chu hriat alani talawani pakhatna Diet of past thilthleng February sang khazakwa somnga pakwa khan Russia rama ural tlang mar lama chuan tlang lon mi pakwa te omna hmun mu chu ani a hemi te hi ka renga moza tan bo to awangin an zong ani ti chuan an puan in zar chu alaya thler duai maya
alan danin puan in chung atangin ti thler ngei ni na langa puan in chung atang chuan heng mi te phei khok te le an thil dang te chu om nual maya ti chuan makta em mei chu ke hniak nu ma an hua chuta chuan he vurama si hian phei khok bun lovin moza emo kelong emo a kalna nu ma chu he vurama hian a chongkel kul mai ani ti chuan heng mi bo te ruang hi mei thla vura kiam nu hian mu vek an ni a then khat te chu khovotina me hlum an ni a ma se a then te ro chu an lu ru te a khia a then te chu an hnung zang ru atliak boka takhat phei chu a lei a bo dai mai ani he thil thleng mak tak mai hi he mi bo zinga an group leader Igor Diotov ming choin Diotov pass incident an tia heng mi bo tamzok te hi Yekaterinburg University a zirlai zir chuak deuh chi te an ni hloma Soviet lama chui mi te soidan chuan heng mi te thina hi vur tol wang ani etin an soya ma se hei hi belchian dol ani chi mt chu zona ani ta ni chen khat chuan heng mi te hi ramsa hlawom takin a bei thut ani an ringa chen khat te phei chuan alien lamina an ti ni te an ring boka heng hun lai hian heti lai vel bora hian UFO thleng thlok thei chu hmu ni a soi ani bokani tun thlengin an thina chan hi chiang taka chui chua ani talo ani Lawrkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don nia